District Lunglei District mipui zawng zawng te Chapchar Kut Chibei vek u le. Kan Kut pa zawm tak Pu V Malsawmtluanga Vice Chairman HPC Lunglei Kut min manpui thei hi kan lawm a, a bik takin kan lo lawm che a. Kut Chibei kan buk a che. LMC Chairman leh Councillor te, Chapchar Kut Organising Committee member te, Sarkar official te, LCVC, NGO, Political Party leh Kohhran hruaitu te, Media te, chanvo neitu leh mipui te ka lo lawm cheu a. Hlim taka ka kut turin duhsakna ka hlan a cheu. India rama ram chi hrang leh sakhua hri hrang hrang kan awm a. India Constitution chuan hnam hrang hrang, hrang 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 leh sakhaw hrang hrang te chu inrem taka awm haw turin chanvo leh mapurna te min pe a. Kan in an lawna te hriat hnam a inza tawn hi inremna chu a ni. Inremlo chu an indo a. Mipui an inrem chuan an lungrual a, an thawk ho a, an chak a, thil ropui tak an ti thin. Mizoram hi India rama state ralmuang ber pakhat a ni a. Mizoram hi inremna ram a ni a. Inremna chu Mizo nuna bet tlat a ni. Ram hmasawn nan inremna a pawimawh a. Ram dang, hnam dang, sakhaw dang, veng dang, kohhran dang, pawl dang, chungkhaw dang leh mi dang nen inrem tawn ila. Ramngaw, nungcha, lei, tui, boruak leh kan chen e khawvel te. Keimahni taksa, nengi pawh inremna siam zel ang u. Mizo hnam thuam mawi tak te, zai leh lam mawi tak te, Mizo tawng leh nunphung te hi humhalin chawmnung zel ila. Zu nun zimawi inremna hi Mizo timawitu lo ni zel rawh se ka lawm e. Ule. Chapchar kut chibai vek ule. A hmasa berin kan kut pa Minister zahawm tak Pu B Lalchanzoa leh amah tawiawmtute zawng zawng Saitual District ah kan lo lawm a che u. Saitual District aiawhin he kut min hmanpui tura kan sawmna min pawmsak avangin Lawmtu ka sawi e. Ani bakah hian Saitual District-ah Head of Office zawng zawng te, VCP leh Member Local zawng zawng te, President Sub Headquarters yma Pu R Lalruatkima leh OB dang te, President Sub Headquarter MHEP Pi Biaktluangi leh OB dang te, President Sub Headquarters MUP Pu Lalremawia Sailo leh OB dangte, Branch yma President leh Secretary te leh NGO te, Artist te leh mipui te inzavaiin he kutah hian ka lo lawm a che u. Vawiin nia inhmaah kut tlengtu anga inlawmna thusawi tura Ka lo ding te hi vanei ka inti hle a ni. Mizorama ka awmna pawh kum khat leh tlanga a lo ni ta a. Saitual DC ka ni hma hian DC Office Aizawlah SDO Sadarin ka awm a. Hetia Mizorama ka awm chhung reilo tea hian pawn lam mi ka nina angin thil tam tak ka zir a. A hmasa berah chuan Mizo hnam leh sakhua pawimawhzia te, thuawihna leh dawttheihna hlutzia te min zirtir a. Khawvel hmun dangah chuan buaina hrang hrang a awm laiin Mizote chuan mahni aiin midang dah hmasak tlawmngaihna kan nunpui tlat a. Mahni KTP General Conference-ah pawh khan tlangval pakhat chhunga tlawmngaihna In lantir khan min hne hle a ni. Tichuan, ka conference-a vek khan Saitual mipuiten mikhual singruk chhuang tleng tura in inpekna leh khawtlang tanrualna a takin ka hmu a ni. Mizorama mipui punkhawm lian ber tha taka lo tlengtu mipuite chungah pawh. lawmtu ka sawi nghal bawk e. He ram leh khawtlang tana hnathawk tei tura hun min pe hi lawmtu ka sawi a. Inzinga tlangnel taka tel ve thei a, min siam avang pawhin ka lawm hle a ni. Vawiin Sangni 26 Chapchar Kut kan hman mekah hian Saikawpui mi leh sa zawng zawng te hlim takin ka lo lawm vek a che u. Hun nuam tak hmang turin duhsakna sang ber ka hlan bawk a che u. Ka lawm e. A lupum khat mai pawh hi a tangkai, bial pakhat pawh hi sawmkhat a zat tit tlingtu. Sofa leh ruang neu kan dinhmun theuh hriain tuna tlang theuh ngawi ang u. Kei zawng ka zai zel dawn kan ram tan hian sipai ho te lalpan min dawmpui tih ka hria. Ka zam ngai lo sapui lo hrang mahse hma lam panin ka zai zel dawn. Huaithehna piangah ka zai zel dawn. Kan ram tan chuan lova thawktute tan ka uai lo. Ka aw leh thiamna zawng hi ka hmangaih Zoram tan. Kei zawng ka zai zel dawn kan ram tan hian. Sipai ho te lalpan min lawmpui tih ka hria. Ka zamai lo sapui lo hrang mahse hma lam panin ka zai zel dawn. A lupum khat mai pawh hi a tangkai, Leh pakhat pawh hi sawmkhat a zet tit tleng tu. Sofa len duang neu, kan dinhmun theuh hriain chuan a tlang theuh mawi ang u. Kei zawng ka zai zel dawn kan ram tan hian, Sipai ho te lalpan min lawmpui tih ka hria. Ka zam ngai lo sapui lo hrang mahse hma lam panin ka zai zel dawn. Kei zawng ka zai zel dawn kan ram tan hian sipai ho te lalpan min lawmpui tih ka hria. Ka zam ngai lo sapui lo hrang mahse hma lam panin ka zai zel dawn. Ah! Ah, le, ka lawm e. Ah.